Sanghar khawthlir ziak tu chonga mar thiar tu silal ngai zwali chen khat na bung na nidang ang bokin zong in khomi puite chu lo lama fe turin an in zui chuak le dia to a van puila le a upa te chu lal in le ka puya thu in tuk dang ang bokin khothar kai tur chungchang bok chu an ti ti tui ber ani maya van puila la chuan a thut muna tanga tho hloi pa chuan hei role kan zong in khonuam tak chu kan rau san le don chu ani a kalungte a cherum rum mai kati kapa u naw te laka hei chen katlan chia to nu a po a aya mun kil zoka kan lut le don ani a tuna zong engpo tok donila kadin na nga ya kading to ang a hanti a upa te po chuan an khwa chu an ngai tur thu an soi sap hloma chutia an kho chwa san tur chungchang soya an kurdup lai chuan lal in lampan hian tlangwal pahni an lokal hlok maya lalpa chuan lo masa in engthu takron kengang mo a hanti tlangwal pahni ten lal in an ron thlen chuan engma an soi ma in sal pakhat ne na chuan tuisik han lak sak turin alo ti thua ya tuisik te anin zo nu chuan lal chuan tlangwal te u in local na ala hle maya kan pasal tha wanji ka chuan engthu nge aron ken tir che uni a hanti tlangwal zinga a upazok zamwa ka chuan lalpa siang mol kho tlangwal ten min ron hnai deuh reng awangin kan pasal tha wanji ka chuan tlangwal chen khat han tir bel tur le silai zen le amu atam thei ang ber amamo thu soi turin min ron tirani a hanti chuta lal chuan kan khwang jang ho mai chu o khothar ka kai huna chuan an wachak don lo ruwa em a hanti khonbol upa pakhat chuan lalpa kan tlangwal somnga rual lai mai khothar sa turin an thang me ka kan pasal tha wanji ka atel vele ngal bok nen kho chung veng him tur enge moza tal kan inda lo chuan khwang jang ho po chuan min ron beizok theilo mo tal dang tir bel zong ati chi om lo mange ti in angai dan alo soya lal chuan tuna chuan bu seng po kan zo ti to kan pasal tha wanji ka hne na chuan lo hlau thong lo tur le ati tur ang chu hoi sen taka lo ti chun zom zel turin kan shil anga tlangwal som kan tir bel mai ba ka silai zen le amu po kan thon bel nge don ya kan ti ta rau boka atop kan thleng turani a hanti ba muk maya lal vek chuan tlangwal te hne na chuan tuna chuan a ha po in ha lutuk to ange in lama lo zu khong ta ula ni nuwa tlangwal dang te nen kan khothar tur lama chuan in kal le don ya silai musiam bel chungin in lo ha dam ani mayang chu a hanti ti chuan tlangwal te chu an ma ni in lampanin an kal vele ta an tlangwal te lo thena changani ni aliam nu chuan zong in lal in kota chuan an kho tlangwal som ral zet mai chu an wal upa than ruma hovin an ding khap maya an ipte puya chuan silai zen le amu ba ka an mamo tur mutpu te chi le marcha ilo vel te chu an akwar lu khloma lalpa chuan atlangwal te hne na chuan tluang takin vakalta ula khwang jang ho chungchanga ka thu soi zong kha chip chiar takin in u naw te hne na chuan vasoyang cheu tu kutpal po in vatwar hlau ali chuan in lal hian ale tam takin kathung rul nge ang ti in atlangwal te chu a han fui sau sawa lal chuan azu tuitling tam tham tak mai chu tui uma thun tirin atlangwal ten tlem te an lo len ve atan athon boka ti chuan zong in tlangwal te chu an thian te pui tur chuan an kal ta ngala zong in khwa le an khothar sa na khur chekon in hi a in hlat ang reng viau maya mi papui tling chak thapa ngai tan po ni khat kal zet mai ani nge ani
zong in tlangwal te chu man mo takin an kal zela ni tlak don ruaya chuan khur chekon mual mong lam chu an thleng ve thei ta sha ma chutia man mo ang reng taka an kal lai chuan an khothar sa na lama tang chuan silai apuak ta dur mai le chuta meu chuan ha chu soilo khur chekon ngwaya chuan an lim chho puat puat mai ani silai chu akha to kina puak renga zong in tlangwal te chuan an pasal chawan ji ka aw lang lang thom po chu an she thei to nge nge ani re ruman mo tak chunga an khothar sa na mun an han thlen chuan tuma an lo om lawa silai pwa na zon chu an khothara ni lovin apya de ong hmaya chuan alo ni zoka chuta valu pa than ru ma chuan naw te u in thil pur te kha da to ro ule tuna chuan ral be na atana in mamo chia khakengin kan thian te omna lama son kan kal nga lang a han ti a ti chuan an ipte puite chu bun ruakin man mo takin silai rik na lama chuan an tlan phei ta nga la silai chu apwa chun zom renga than ru male a hoten an va nai viau ta mo ti a chuan mishing na twar che that thom alo ri chuak ta a chu vele than ru ma chuan ring leng long hian zong in tlangwal te u zam reng reng su u nang ma ni pui turin kan lo kale a han ti twar twara chu vele silai puak ri chu a jing tial tiala valu pa than ru male a hoten an chian te an va fin phei meu chuan zong in tlangwal pahni chu an lo chat thafel der to bai silai mu chu aving fuwa fuwa a thing tuai te deuh te chu a chok le mok mok china zong in pasal chawan ji ka chuan un anaw te chu zam lo turin alo aw lo renga zong in tlangwal te po in an chian te an lo thlen bel ta bok nen ho ho chungin a ma aya na sa in an nor phei ta a chuta me uzong khwang zang tlangwal te chu an tol le ta hun maya tlan chepa chuan silai ero an la met puak reng thowa atopa chuan an in tam hlei deuh tak em awangin khwang zang ho chu ruam lama an tol liam ta a an hmel ma telamin silai an ron me puwa tak lo hnu po chuan zong in tlangwal te chu an chan hmuna thom ri wa ngai thla in an la om cheu maya reife an nga hnu po a thom a om zui tak lova chuan an hmel ma te chu an in sa sengta ani ti sha in pasal chawan ji ka chuan anaw te chu a han aw khoma an kal khom sap sap nu chuan pasal chawan ji ka chuan an val upa than ru ma hne na chuan a hun taka in lo thleng ani kan chan mun a in that le dewa kan chan a chaw man viau asin tlangwal pahnih lai mai kan chan pal hlau ani a han ti a wal upa than ru ma chuan e khai kan tel lo poin in hne thei nge in ka ring ani van dwai pal hi zong thil om thei ani a enge thil thlen dan reng ti in a han zota pasal chawan ji ka chuan kan ta thok zo buk mei pui tur thing kan fom ve lain ral venga kan ta kan tlangwal pahnih te hian khwang zang ho ni om tak tlangwal pahnih lokal an hmu thu an ron thlena engtia han ti tur nge ti akan soi ho mek lain silai alo puak dota tuma ero afu chuang lova silai lo puak na lama tlangwal pahnih han tlan liam zau chu kan hmu thei ta a eng thilin nge momin mol reng ni kan man ruwa te chu in kan zui ta nga la lom mole khwang zang ho fin kan chel lo devani kan tlangwal mu te kha an tlan zela helai mun kan vathen hian khwang zang ho thanga kan ok ta alom mole solai mol pong atang son min lo ka pa tam tak chu an ni lo na an chan mun arem e matin ni ke ni la kan lo injing man si lawa kan tlangwal pahnih kha ol samte in an lo sai thuta ani kha ka thiam lo vek ani e karil ruman mo lutuk wang ani a han ti a wal upa than ru ma chuan khatin an tingai love van doina thila an in mo chiat ngai lovania in thei to pin in chwa kan tlangwal te po hwai sem takin kan tan an nun an hlan ani
tuna chuan ruang te hi buk lama kan zon pheyanga ka hovin khwang zang ho kha kan hliam ve da lo mo kan va chian reng reng ange a han ti le a ti chuan wal upa than ru ma le pasal tha wan zi ka hovin khwang zang ho tan liam na lama chuan an vakal ta a khwang zang ho nu ma chu a pher hen hun maya man mo takin an in sa seng ti hai rual ani lo ma se mak tak main ruang emo man rua emo han tlan chat san an nei hau lo thung eng thil chama an mu tak lawa chuan buk lama let le mai an tuma buk lama kir tura an kaldon lai pak chuan an pia dewa thing zung thar phe na tang chuan na tua room le hak ri chu alo chuak ta tat mai le chu vele an vai mai chuan thom lo chwa na lam chu an hoi chewa silai an lek ko far maya pasal cha van zi ka le wal upa than ru ma chuan thom lo chwa na lam chu an va nai shet sheta an va en chian nak chuan tlangwal pakhat thi thing zung rin chan hian alo thutung chok choka alan dan chuan amal veilam a hliam ani ti a hriat mai chu tlangwal chuan pasal cha van zi ka ti a han mu chuan chiang lo nuai hian min that vat mai te u lu sei man tlak lo ho alo ti cher maya pasal cha van zi ka thin rim chuan han sa chok ngal mai a han tuma ma se wal upa than ru ma chuan lo dangin zika in sum te khai I thina rim via win ka ringa a om po ka ti pui chi ani ma se hliam eng ma ti thei to lo ani hi a hne na chang hian enge mo shiat bil tur kan nei ma na buk lama ikai phei ve ti ang a han ti a pasal chawan zi ka po chu ain beng dai thei ta sha ma ti chuan tlangwal dang te chu kovin thil om zia le an mi man pa chu aladam achul chan te shilin buk lama chuan an in zon phei ta a zong in khotlangwal te chuan khwang zang tlangwal an man pa chu an thut bial lai maya wal upa than ru ma chuan an mi man pa hliam chu a thei angin an tuam saka khwang zang tlangwal la chu azam lem lo hle maya a hliam an khoi lai te chuan na ti om po hian alang lo hial ani wal upa than ru ma chuan an mi man pa chuan thisen a hlo hnem tu e mawangin dam zo don lo ani ti a hre chiang ngang maya wanzi ka hne na chuan zika kan mi man pa hi adam zo don in a lang tlat lo mai enge motal zo chwa han tum te a han ti a chuta wanzi ka chuan khwang zang tlangwal hne na chuan tlangwal I min han shil ta che a han ti a khwang zang tlangwal chuan kan mingi shiat chu enge achul na alo ti ve hlaka wanzi ka chuan thin rim hmel fe hian tuna hian ka du chuan ilu hi kala theireng ti sheta che a han ti changfal maya ma se an mi man pa chuan zam lo tak mai hian thito ang reng kani hi ka hliam hi tu mishing ma in an dam chwa pui lawang na tua reng ai chuan min han that vat lati nia ati vele chek maya eng in zo ma in omzia anei don lo ti sha in azo thun zom talawa an nu rei vak lawa chuan an mi man pa chu aron room hak maya wanzi ka le than ru ma chuan an pan ngal vata chuta tlangwal chuan khongain tuimin han pe to u aron ti a wanzi ka chuan tui u ma tui chu mau theya thlichuakin tlangwal chu tlem an tula chuta tlangwal chuan kalome ka ming chu somin lun ani helai rama in lo lu thi kan lal hen rova hian angai thei hau lo maya ma se tharum manga nor chwa cheu atum lovani ma se kan pasal chachen khat ruwa man na in ron tha chimi vek cheu kan tuma kan thei ta lo chu ani kha aron ti a ha lu tuk chu a tho hak maya wanzi ka chuan trong ri lo kha itan a tha ania alo ti a ma se tlangwal chuan hei ka thilek lek to alom ka pa hi
chiang mol lal hen ro vahi ani a ma se ke chu a mei fa mai kani tlang takin ka shilang cheu kapa hian min ui viau lawanga ma se in lal tha dan kong hi chu alaron dap ngei don ani tharu manor chwa chi in ni lo ti hi kapa hian a she chiang em a chu wangin helai ram in lo lu po khan thom engma aron nei lawani kapa hi ka she chianga kong enge mo chu ala dap tho thawang a han ti le a chau to em awang chuan a khu khak khaka a o ma sep dor dor maya chong po a chong chun zom thei talawa wanzi kate po chuan thataka mutirin an kian san tari a zante a rei deuh tu awangin zong in tlangwal te chuan zanria te an han kil sap sapa an ei kham hnu chuan wal upa than ru ma chuan kan mitang kha chotlem te tal va pete u awan kai cho po ani to ma na ti in tlangwal te chu atira ma se an vakal chuan an mi man pa chu alo chat thlafel ter to mai arwang chu an thian boral ta ti ruang kia nga chuan an han zal ve a wal upa than ru ma chuan kan din munin azir lo em awangin kan thian ti ruang hi kan kholama kan thlen thei don lova helaya hian za takin kan zal mai don ani kan mi man pa ruang po hi kan phum ve mayanga alu po kan la lo mai don nia ti hian zan ina chuan omri sela naktuk lama kan phum mai ani ang chu ti in rem arwat ta a tlangwal te an buk lama an kaldar hnu chuan pasal chawan zi ka chuan wal upa than ru ma hnena kan mel mapa thu soi kha adikin iringem siang mwal lal hen rova mei fa ani iringem ti in a han zota than ru ma chuan dot soi ma sela atan eng ma apoina tur om to lova mithi mai tur ani awang ringot po khan thudik a soi ngei ti ringam ani chuang lavani thudik alo soita ani chuan khothar kan kai huna po ral muangin kan omdon lo chu ani hmel hi mo alo ti a pasal chawan zi ka chuan tharum mang nilovin inlal tha dan chu angai to thawang te kha ati a angai ruat na hi min shil mai mayemoni aron ti le a wal upa than ru ma chuan kha zong thudik ani theina lai a om ve tlatani kan lal hi kan ven uluk viau angai don ani hi a han ti le a ti chuan atuk lama an om dan tur vel an soi chun zom ta a lungthulian kholama po bu seng chu an hapui ber ani a khonotin zau pui lama chuan an ri chel chul maya shangula te pa fa po in an jin aya ma in an bu chu an cheng zo theita a shangula pa chuan an bu seng sa chu chilin shangula chuan chil zo sa chu a zo to ka phurin kholama a chek ni tin ve thunga tlam em lian tok tak khachun hian a phur ni tin maya khwa atanga zaw a hlat lem lo wangin ni khata voi thum lai a thlen man thina ni apa in bu an chek zo vek nu a silai ho sak atiam awangin shangula chuan an bu chu chek zo vat vat adu hle maya apa in chil zo vek phota thiar tur ati lai po in a hnial lui ve chal ani tu khat chu ati chin dan ang bakin shangula chuan tlam em khata mu phurin khowar chian ma hian an kholam panin akal ngau maya khwa changa hlafe tlang sang lai deuh mual ser ngo chunga lungpui pathum lan theina laia chuan thlifim don pa in an ding wanga mual ser ngo lam a han hoi chuan mak tak main mei khu alo zam chiai mai le amit vai ani ringin amit te chu han nuai noka ma se amit vai chu ani hau si lo a shat phak china pasal tha chon hoi tura hawa an kalba kha tuma mual ser ngoa an kal ngai a si lawa ma se an mani an kal thei chuan midang po kal thei ve tho tura ruatin kholam pana kal le mai a han tuma chuti lai tak chuan mual ser ngo alung pui chunga chuan mi pahni ama lam hoya thudun ni om tak hi
a han mu le ta a rei lo te a thlir hnu chuan lungpui chunga thu te chu an tol liam ta dai mai le chu ti rual chuan mei khuzam chiai chiai po kha a top ve ngal maka shangula chuan mak atita e ma khwa a ho fata athil mu chu apa shil hlan a ngak len to hle ani aril ru amul tu a om tlata wang chuan shangula chu an ina thlen ve le mu zema amu phu chu chungin pan mo takin lo lam chu apan le tawang wanga mual ser ngo alung pui lan theina a chuan an chol thale ngata ma se jing lama athil mu ang reng reng mu tur om to lovani reivak lo adin hnu chuan lo lam panin akal le ngal chara an lo zu khen ne chuan ni po asang viau to a thama zu khen chuan apa chuan bu alo chil tlawa shangula chuan thil dang eng ma soi masalo chuan kapa mual ser ngo alung pui chunga khan mi pahnih thulai ka hmu nia ngo chunga tang khan me khu po aron zam chuak chiai chiai a han ti ngal bor bora ma se apa chuan oi omlo lutuk mai midang kia nga te ilo soi rew wage I than tana salutukin imid ativai mai mayani chu alo ti sam e ta shangula chuan kapa ka hmuchia ngalom ativele ngata apa chuan thutak mel fe hian tu hnena ma soi su ang che mi inan nu izat viang mai tur che nya tuk chuan tur lo buat sai la kachil lai hi kan zawanga kan eidon nia ati a shangula po chuan engma soi zui to lavin tuk chuan tur chu abuat sai mol mola aril ru te chuan mual ser ngol chu tu ma shat lova lalu chwa nge chu atum ta a shangula pa chal lian po chuan afa pathil mu chu atakani ti asha chiang ema ma se afa pa chu mual ser ngo chunga lut lo tur le an khomi pui te bwai ru na thuk tak maya in beng lut ve lo turin adu ani Siang mual kholal hen ravathin rim lutuk ti ngai na shelo chu lal in sunga chuan a veiton sek maya a upa te le a pasal cha te chu chong po chong ngam lo hian an thukun far mai bok lal hen ravat chuan ruah manna ka sia me te in tia lo ka shiad lavin eng thuloi lo nge in lo ke uthluk ni lu sei ho kap turin thu ka pe cheu em ni ka ruah manna zong song po in hne na ka soi vek ani kha lu sei ho hi kan kap rem theidon lo ti in shiani lom ni a han ti sak maya siang mualal in chu are chapa chuta lal vek chuan a pasal cha te lam hoi chuan pasal chalak tlak lo ho hoi sen via va in ngai chungin ka fapa khulai huna thi mai turin in ron tlan sanamo eng ang mi hoi sen nge mo in ni chule lu sei ho ka pe te in tia niak phervunin an lo let chewani kha aza thlak lu tuke tloma lagna chang po in la shelo zuye moni atile a siang mual pasal cha te zinga chuan han in soifia tumpo an lem lovani chutiang taka an lal athin rim ta ka chuan khon bol upa min hau ku nga chuan lalpa min lo she thiam la kan pasal cha te thil chi diklawa chuan amo ka phur mayange lu sei ho ron pong chhozel tur dan tuma ma an lak na hi idem lo shamang u aron ti deka chu vele lal chuan dem lawang ani eng ti kong zong ma in an dem om lo na ka shelo he khwa a hian pasal cha anga chiar in I ma po in lim takle thamwang takin kan omasin in tel lo po hian kan khwa hi ading reng thawang ka chong hi in ngai hwa ani chuan khwa hi chwa san ro u ka ro rel na thu le hla ngai poi mo lo mi khwa le tu ya ka du la ve atile ta piap maya chuta meu chuan siang mual pasal cha vung zagina chuan lalpa keima thiam lo vekani lu sei ho kha ti hlau thona khur cheko na changa no chiaw ka du em wangani ifapa somin luna kha an kap hliam ti reng kalo shelova thui fe kan tlan nu khan a om ve lo ti kan she chawa kan han en le chuan lu sei hovin an lo man dai to ani
remiti chuan ama la kir le turin zan in la la hian ka kir le ang a han ti a siang mual lal hen rova thin jim lu tuk chu a in se ru cheu maya reivak lo angoi wang wang nu chuan ka fapa chu adam to in arin om lova a chan chuak turin zan in la la a in kal angai lawang naktuk jing khowa rualin sial pahni kain lusei ho khothar din na tura chuan in zuk kalanga sial te chu an mi te in ka hlum tak te ral na le thupa choina ani ang kan upamin hau kung hovin in kaldon ya siang molal hen rova hian in rem taka om adu ani in zuti bok don ya ka soi fo to angin lusei ho chu tharum mangin kan nek chuak zodon lova chu wangin in rem takin kan om puyanga an chiat na tur kong dang kan ngai tua thung don ani ka fapa phuba po kan lange ang he thil ka ti awang hian ka tlom ta ti na anilava hundanga tan ka inbuat sai mai ani tuna chuan chin to ula naktu ka chuan ka soi angi khan zukti ang cheu ka faparwang chu in rondil don nya ka ruwa man na anga in kal lavani chuan ka khua a hian in om arem to lawang a han ti char chara ti chuan a upa te le a pasal tha te chuan an chua san ta nga la an chua nu chuan chiang mualal hen rova chuan thil tam tak angai tu a lu sei ho chuan an ron dip viau don ti chu a she chiang ngang mai ma se khwang jang thla ho ringot tan chuan sai lo lal chi le kwang te han dong he rual an ni si lava chu wangin sai lo lal van pui la nen chuan in rem na siam phota arin lo lam taka be thut bai chu ati tur dik taka angai min mya mai ani jing khwa alo wara siang mual kho pasal cha vung zagina le tlangwal dang som ni baka an upamin hau ku nga te chuan sial pahni kai chungin lu sei ho omna khur chekon mual lampan chuan an kal ta nga la chun chofa kun om vela chuan zong in khotlangwal ho chu in bang tur ta in an buai tlang hlom hle maya chuti lai mek chuan ral veng an da tlangwal pahni te chu man mo takin an ron tlan hlok mai le pasal cha vanzi kan alo mu chuan e khai nau te u eng thil nge ni ta alo ti vata ral veng an da zinga pakhat jok chuan khwang jang ho bokan ni eng za chiangi an ni kan shelo a han ti vata chu vele pasal cha vanzi ka chuan anau te chu ral bei tura injing turin an fu isau sawa pasal cha vanzi ka chuan an wal upa than rum hne na chuan kein tlangwal za ve hi ka hawanga khwang jang ho tok zong in ka kalang abak midang zong chu nangma hovin ram hnuaya in lut anga khwang jang ho nen kan in ka vele nunglam atangin in ron be ve don nia a han ti a ti chuan zong in khotlangwal te chuan an man ro nei ang te la in ral be tur chuan an in bwal sai ta a tlangwal za ve chu vanzi kan a hawa aza vedang chu wal upa than ruma hovin ram hnuai lama an lut thung anin pe hnu chuan vanzi kale a ho te chu khwang jang ho local na lampan chuan an kal vele ta nga la an kho sa thara tanga hlabak lo khan rem chang lai dewa chuan vanzi ka chuan anaw te chu a inzar phar tira an chan hun tur te an siam fel hnu chuan khwang jang ho lo thlen hun chu an ngak ta a reivak lo an nga hnu chuan khwang jang ho chu an ron in zui phei dia a vanzi ka chuan anaw te hne na chuan kap tura thu ka pek ma cheu chuan tu ma in thal fang thla lawang cheu ti in a han shil hloma khwang jang ho chu an ron hnai zela a hnung lam dewa chuan sachal lian tak tak pahni an ron kai le ngal zong in khotlangwal ho chuan makan ti hle mai ma se zan ma salama an chian te that tu an ni awang chuan lo tha chimi vek chu an du vek hloma an pasal cha vanzi ka thupek chu an ngai chang ran hloma
ma se an lo hnai viau ta mo ti a po chuan an pasal cha chuan thom engma aron nei hau lo mai zong in tlangwal te chuan an pasal cha van zi ka chu an thlek to mai khwang zang ho an lo hnai viau to hnu chuan van zi ka chu abi ruk na achanga zuang chuak thutin ringleng long hian ding ro in silai te khada thangal ula ani lo chuan helai hmuna hian in thivekang a han ti chang fal maya siang mual khotlang wal ho chuan an silai chu an da thla sap sapa zong in tlangwal te la chuan an pasal cha van zi ka thil ti dan chu an du lo viau maya khwang zang ho ka hlum ngal vek an du laya chu tiang a han ti mai chu an thin rim viau maya ma se an pasal cha me han thin buai tum ero an om lo khwang zang hovin an silai an da thlak vek nu chuan van zi ka chuan khwang zang ui chou ho eng ti tur helai lo kal nge in ni ti in a han zota chuta khwang zang upa min hau ku nga chuan tlangwal in beng dai sham te khai helai hmuna hian kan tlangwal te thil ti swala wanga thupa choi tura lo kal kan ni e khonga in remna thu kan soi theyangem aron ti a chuti lai chuan zong in tlangwal an walu pa than ru ma hawa kal te po kha khwang zang ho hnung lama chuan an ron chuak ve chak chak to a tlangwal chen khat chuan kan chian te that tu chu zwa bik lo tur kap hlum vekila ni mai an lo ti lang hloma ma se van zi ka chuan nau te u in beng dai ro u mi thupa choi tur be mi kan dilave ti in a han khap daya van zi ka vek chuan khwang zang upamin hau ku nga hne na chuan in thuron kena zirin kan in rem thei don nge don lo kan sia ang chu tikhan in ral thuam tel lo khan lo phei ro u a han ti a ti chuan siang mual tlangwal ti chu zong in kho ho kho thar sa lama chuan an pheya an ral thuam da thlak te chu wal upa than ru male a ho te chuan an ron khom thung an kho thar sa na mun an thlen ve le chuan pasal cha van zi ka chuan an wal upa than ru ma hne na chuan u than nang awal upa ber remna siam lama chuan kan ma the ber turini han in biak pui tamai che ti in han nge na an wal upa than ru ma po chuan alo o ve mai boka chuta khwang zang ho hne na chuan than ru ma chuan ole in thuken chu han soi ula pom tla ka ni le ni lo po siat achak om chule a han ti a siang mual kho upamin hau ku nga chuan ke hi siang mual kho upamin hau ku nga kani a nimin lama kan pasal cha te thil ti awanga ngai dam dil turin kan lal hen rovan min tirani kan lal chuan lu sei ho ne na boina ne hi adu hau lova chu wangin in rem taka kan om thei don phot chuan in mi phut ang chu kan pe ang cheu tin katlangwal te kut tuar pal in lo om takin aral na atan kan lal chuan sial pahni hi min kai tir bokani a han ti a asoi zo vele chuan zong in khotlangwal ho chu an phun mur maya khwang zang ho chu tha vek mai chu an du chewa ma se an wal upa than ru ma chuan an khotlangwal te khap dai pa chuan tu na hian that chimit vek thei che u kan ni a ma se vo ina chuan in chunga kut kan lek lowang ama ero chu tu na china chuan in khomi reng in kan chunga eng thil poi po lo khoi sela arul let na chu a in ang vekang a han ti a than ru ma vek chuan sai lo lal khwa le tui poi khoi tu ni a poi zia hi siang che u a han ti le a siang mual kho upamin hau ku nga chuan tu na china in poi khoi zong in eng thil ma kan ti to ngai lawang ti ka tia me a han ti a zong in tlangwal ho chu an lo eu dur tura hau ku nga vek chuan in laka thupa kan choi hnu a po thil pakhat langen sham che u ka du ani kan lal fa parwang min hon tir sham ta che u a han ti le a zong in kholam po chuan chatakin an lal fa pa an phum na chu an ko mu a an lal fa parwang him pia la
an hmu le awang chuan khuang zang ho chu an lawm hle maya ti chuan lawm thu te soin an lal fa paruang chu an kholama an zon hong ta nga la khuang zang ho an kalyam hnu chuan zong in khotlang wal te chuan an wal upa than ru ma le an pasal tha van ji ka chu khuang zang ho an kaltir mai na chan chu an zot sap sap maya wal upa than ru ma chuan naw te u kan chian te phubalak chu kan chak chewa ma se engkim hi a hun le mun a om vekani khuang zang ho kha kan chwa hlen don ti na po anilawa tu na khan engza chia nge local kan chilawa aruk te in min lo hwal vek to po ani mai thayani thonget kan din ma chuan leido nei thei kan nilawa helai mun kan lwa lum tak tak nu a chuan khuang zang ho chu kan lo dar vek don alom ti in a han shil fia ta hloma zong in khotlang wal ho po chuan an wal upa chu nya zui ta lem lo chuan an na chewa an bung le ta a an naw ten na an tho mol mol lai chuan wal upa than ru ma le pasal cha van ji ka chu nang hlai pa in an ti ti mol mola van ji ka chuan kan mi man pa khan dot alo soi hau lo mai ka ti lal fa pa chu alo ni ngei don thamo thudik tak vek asoi ni chuan apa hen rova chunga po khan chungchanga po khan ado hau lawanga asoi ang tak kha ani phei chuan chiang mol lal hian kan lal chunga phubalak na kong aladap thowin karinga ni ti in angai dan aron soya than ru ma chuan ngai dan mu mal nei thiam a har ka ti hle mai an lal fa pathu soi kha adika ni chuan tu na thu pha an ron choi po kha a ming mai ani mela kan lal hi kan ven uluk viau angai don ani hi alo ti ve a than ru ma bok chuan helai mun kan han lo huna po kan lal hi kan ven uluk viau angai anga film khur taka shilpo kan ti mak mu ani a han ti le a ti chuan tlai ni tlak don thlengin nang chu an hlaya an lal ven him dan tur ngot mai chu an ti ti tui berani bung nga na atop ta e min ngai thak sak tu te zong zong in zawaya chunga kan lo ma min lo like saka min subscribe pawangin kan lo me